thon thu chiar lo ngai tlatu te chibai leve kule man lai hian kho pakata hian nula mel thatak mai maria hi a oma mare chuan a huan le a lekha bu te chu angai na em a an huana chuan pangpar moi tak tak mai te chu an parvul chu maya pangpar moi tak tak kara hankal kwal vel te chu mare chuan nuamati in a hlimpui thin hle ani mare chu anu fanunei chun ni in anu chuan aduatin a hmangai em a he pho vela thil dang zong zong ai po in a fanu chu a hmangai zo kani ni kha chu mare chu anu chuan no telem mel thatak mai hi a pe a mare chuan lo lak pai in kanu no telem lom rual po kani to bi khleinim engwanga he no telem hi min pe nge ni ka zo theng chengem ti in anu ne na chuan a soya anu chuan he no telem hi ka thian thatak mai in min pe kani wangin ka ngai na in ka ro em a amanen chuan ni pum kha kanin mu to ber ani nge ni ani chuan min shildanin he no telem hian ka kong zo tin renga min veng himin mal som na min thlen don ni in a soya ni ma se tu na chuan ikuta hlan ve to thung che kadua chata ka lo en kol turin ka be se che ni ti in mare chu ashila chu tianga anu in a han soita ka chuan mare po chuan chu no telem chu arovin angai na ta hle ani chumi hnu thakhat nuwa chuan van duai thlak tak maiin mare nu chu na takin adam lo ta thlat maya atopa phe chuan andat na chu tuar chhuak zo lovin aboral ta a mare chu ama chawa turin akal san ta ni mare chuan anu chu a hmangain angai em a anu telawanun man chu harsa ti in anu omlo ta ka chuan anin te chu azawin arwa khwai mai hian asheta a chu ba ka anin chu inlian tak mai ani shim boka wangin pindan then khate chu milwa hotir atum ta a thlakhat nuwa chuan nupa lavalai tak mai te hi aina chuan lokalin aina pindan pakhat chu lwa ho andu thu mare na chuan anron soita a nu jok chuan mare na chuan mani chawa hanom nan chuan I in chu azaw ma deuh chu ni hi pindan pakhat milwa ho ti ritum hi thutluk na dik tak isiam ni in ka hria heta hian kan lo omve ni chuan nangpo ikhuwa har lo sa don lom tiro ti in asoya mare chuan kain lian tak ringo thi chu buaina po kangai chan lawa ma se mani chawa khu chakai chuan mi tu emo kabul na ya anum ve chu thajo ka hrial wang ani e ti in alo changa pa jok chuan ani chuan kan lo lu thei to ngem ke mani le ke mani hi kan lo in lom lut mai ange ti in anui huwa a mare chu midil lu thatak mai ani awangin chu mi te nu pa chu hanjin hlelna anei reng lawa a in chunga chuan hruai lutin an pindan lua ho tur te chu a han fan kwal pui thuaka ma se van duai thlak tak mai in chu mi te nu pa chu mi thalo tak mai ni in mare laka chuan ruwa man na thalo tak mai an lo nei sa diam hi alo ni a pa jok chuan anu pui ne na chuan he in atang hian he nula maria hi kan ho chwa huna chuan he in pum pui hi ke mani ta ani vek to mai don ani ti in asoya ti chuan an nu pa chuan ruwa man na an siam dun ta a pa jok chu adam lo der ta a mare chu an pindana chuan awakala nu jok chuan mare ni na chuan nula khongai takin min tran pui sham te ka pasal nan na hi amak dang dai hle maya engdam doi ma in atidam thei si lawani atidam thei tu tur chu mi pakhat chau a oma ama chu doi thiam ni in tlang sang tak pia jam noi bil ril taka chon a cheng ani aming chu baba ya ga ni in ama chau chuan ka pasal nan na hi atidam sak thei don ani ma se nang ang nula la no pang tak mai doi thiam ne na ka pasal nun na chan chuak tura hantir che chu thil ti chi ni in ka hre si lawa ma ni ma chial thlang ma devin ka hria ni
chu wang chuan kan nupa hian kan van duai matin ni hi tiin mare ma chuan a tap der ta vela ma se mare chu nula fel le mi khongai na nga tak mai ani awangin a in lua tu te chu tran pui ngei adua ti chuan doi thiam baba ya ga mutur chuan a in bua sei tran ta a in lua tu pa jibar suna nan na ti dam sak tu rang ngen turin a ne lampan chuan akal chuak ta ni mare chuan a in lua tu te no pa chu rin hlel na ane lo mai ba ka ngai that lo na chete po ane mi alawa a chan chu ama chu mi jel rutluang le mi ta na thil thalo ti du ngai mi alo ani wangin mi te po in chu tiang thil thalo tak chu a chunga chuan an ti du bikin a ring lawani ram hnuai modur khup maya chuan mare chu ama chau chuan akal zela hun engemaw chen akal hnu chuan a chung zon vela chuan thli ang tak mai thil engemaw hian aron zem vel hian a hria a chutia ril runuam lo le ngai thalo taka umla chuan a hma a chuan doi thiam baba ya ga chu aron thlok ta a mare chuan a bel te chu ra pin a hlaute em a thingkung phena bi rutura tlan chiat pa chuan nilo he hi chu ni theilawani tuna chuan khoya ma ka tlan chi thei don talawani hi ti in lungai takin a tong chuaka chu vele o hian nilo ve lungai ma da che iti thei nge yang ti in aron soya chu o chu a han ria chuan mare chuan a hlau chual tel tela chu tu nge ni doi thiam o chu ni nge yang tuna chuan arte a min chan kir to nge don ani hi ti in lungai tak le hlau thong min a tong chuaka o chuan nilo ve hlau thong chu doi thiam chu kan ni hleinim he ta hi min lo en ti inau tilem du kha kani hi ti in aron soi le a Maria in makti tak chunga a basket chung a hanen chuan anau tilem khan alo en jang maya mare nge na chuan magic nau tilem ani thu soin thil dan te chu alo shilfia chu chuan mare chu a chongin mak ati a oi tur nge oi lo tur po ka she thiam lo hle mai ma se tun maya khan kabula hian doi thiam aron thlok lai kha ka mu chi a chu wang chuan kanau telem chong thei hi karin mai che ngai ni hi ti in alo soya nau telem chuan ole a tha e turata nei ken bong hu te le chang thop kha da tha then la doi thiam nu in I thlen huna chuan awi te le azo te ne na I pedon nia ka soi ang chia hian I ti ni chuan I thamayang lau thong mi alo la wai sen takin omang che ti in mare chu a shil le ta a chu tianga a soi zon huwa chuan Maria e magic no telem chu no telem pa ngai ang maya hian lau chang le in Maria e basket chunga chuan a le ta a mare chu a han tho hwaya ti chuan a jin kong chu zo turin akal chun zom le ta ni ti chuan a topa chuan mare chuan doi thiam no in chu awatleng ta a ngoi rengin a kongka chuan a lu ta doi thiam no chuan belian tak maya hian thil engemaw hi alo chum me ka mare chuan a hlau awangin a kailon phena chuan a biru tari a doi thiam nu mel ra pom tak mai a mu chuan a hlau na chu a zwal le ta maya a in chunga hian lo lut lo zokila a thamai the ni ti in ama sia tok lek chuan a phun sapa chu vele a magic no telem chu ron tong chuak le in nilove iti thalu tukania aron ti a mare chuan tak mo ma se itan te chuan hlau tur eng ma aum ve lawatin ni chu wang chuan khatianga han soi mai kha itan te chuan awl samlu tukalum alo ti a doi thiam bitar chuan mare thom chu aron reta ni in alanga mare biruk na lam chu hoi pa in tunge ni ti in atong chuaka mare biruk na lam pan chuan aron kal phe ta dun maya mare chu hlau mai hian alo biru choya doi thiam nu chuan akora tham chua pa chuan nang nula te reu hian ke hi min bum thei te ilo in ring ani mo ti in
thinrim takin asoya mare chuan nilo chutiang chu nilo ve helai hmuna hian itan puina dil tur che lokal kani zo kani tun hnai maya khan pujibar sunatinu pa in kai ina pindan pakhat anrun lua ho ve a nimina chang khan pa jok pujibar sunat chu na takin adam lo thut maya engdam doi ma in anan na chu adidam thei si lawa nangma chau hian adidam thei tur dam doi chu inei ni in an soyani chuwang chuan antana itan puina ngin sak turin helai hmuna hian kalokal ve ta top mai ani ti in doi thiam pitar hna chuan asoita a doi thiam pitar chuan ole chutiang chu ni chuan ithu soi chu adik nge yem ti atakin min hanen tir ta che ati a ti chuan mare chu athil chumna lama chuan ashwai pheita a abel chuan lai chu hongin achung chu a han ena bel chunga tang chuan a magic thil ti theina mangin pujibar sunatinu pa chu lim taka an lo lam dun lai vel chu ajuk muta a ti chuan a thinrim ta em maya mare chuan ati der anga angai ta a mare nena chuan nang hi ruk rui ni hi engtin nge min ti der ngam zok le ke hi tu nge ka ni chia ishilo ni in ka shia tu na chuan nang hi vailina ka chantir don che ni ti in asoita a mare chu hlau em mai hian alo ip choi maya doi thiam nu hne na chuan engma asoi chuang ngam to lawani doi thiam pitar chu abel chuan na bula chuan thil enge mo ngai tu ani om tak mai hian a han ve kwal thuaka tu na chuan kadam doi chiam na tur nimna thaber ber chi le khotlang rama cheng dragon tin kamomoni chu thil chu engtin nge kanei theita kang o ati a chumi nu chuan thil enge mo sia chuan nei ni om tak mai hian a han bude ngat ngata ti chuan mare chu a in chunga chuan kalkhumin ama chu akal chuak ta ni doi thiam pitar akal chuan ho chuan mare chu lungai em mai hian in chunga chuan thu in atap tamaya a magic no telem chu a han phor chuaka magic no telem tu na hian enge kati ta kang min han shilte ati a ma se hemi tum hi chuan a magic no telem chu no telem pa ngai ang che in ngoi rengin awm tlat maya mare chuan min han shilte engthil nge kati dun khonga in ngoi reng lote ti in abemol mola ma se a magic no telem chu no telem satli ang mai chuan ala om reng maya chu chuan mare chu atilungai zualin abe dong hle ani maria ilungai taka ata lai chuan thok le khata abula chuan zo te le uite hi anron tlan chuak thut maya mare chuan amitui kar tang chuan lau thong tak mai hian alo ena uite le zo te a mu chuan anau te le men athil shil te kha a she chuaka ti chuan chang le bong nu te ai ban te chu la chuakin uite le zo te chu ai tir ta ni mare chuan uite le zo te hne na chuan tu na chuan doi thiam hian ka chunga hian engthil nge ti zel don shelo mai la nangni panhi le kanau tilem hi kalenei tal chewa chuwang chuan kamal lutuk love ti in asoya uite chuan doi thiam pitar chuan ichunga hian engthil thaloma ati haulawang alo ti a zo te po chuan ni e kan soyang chia hian iti du lote ani ngot lo chuan ti in alo soi vele a uite le zo te tong thei a sha chuan mare chuan mak ati le ta em a vo in nia ka thil ton chu thil mak tak hlir ala ni e ti in atong chuaka zo te chuan tu na chuan kan la tan tak lo zo kalum nula he doi thiam I hlo em hi ama chuan he tiang reng hi ani bi ngai mi alawania ke ni po hian he tianga om tamai hi mak kan ti ve hle ani ti in asoya uite po chuan ni e I oyemo oi lawemo ama chuan he doi thiam pitar hi nangma anga mi pa ngai ve mai hi ani thina chin ti in alo soi vele a ti chuan uite le zo te chuan mare ne na chuan
chu doi thiam Peter chu darthalanga ama ainan du mia lawa changa lo swal chanta ani thu te an soita ni uite chuan mi tu emonen anin be emo ahmangai tak mi tu emo in an kalsan ta poni mai the ani te in mare na chuan asoi le a mare chuan thil makle danglam takani chu mole alo ti a zote chuan tuna chuan I hun hi kan khoral sakzel to lawang che engtik lai po hian doi thiam Peter chu helai hmuna hian alo kir thei reng ani chu wang chuan nula engpo chu ni sela he sam khui hi han la phot mai te ilamomo don ania tin mare chu ashila uite po chuan ni e chu dikani chuan he thil po hi imamo tel bokang tin mare na chuan darthalang hi ape vele a he darthalang le sam khui hian magic thil ti theina an neya heng thil pani tel lo hi chuan doi thiam Peter chu itlan chia san themi alawang achan chu a thleng thlok thei kha achak em a engtikong mai in itlan chia san thei don lawani ati a zote chuan hei hi ishireng don nia doi thiam Peter chuan aron phak don che ni a ishiat vele sam khui hi leya ipai fatanga chu chuan doi thiam Peter chu alo timwang chang don ani chumi hnuwa chuan doi thiam Peter chuan aron zui le ngei don che a ma si aron phak le don che a ishiat huna he darthalang hi leya ipai vele thung don nia ti chuan doi thiam Peter chu darthalang chuan alo timwang chang le thei don ani ti in mare chu ashil vele ta a ti chuan zote le uite ten chu tianga an shil hnu chuan mare chuan sam khui le darthalang chu ala a doi thiam Peter chuan a chan der tu ang mai hian man ho min achak thei ang verin atlan che ta ngala chumi hnu maya chuan doi thiam Peter chuan a in chu aron thleng ve ta chi a in chunga chuan a uite le zote chau an lo omani ti a hmu chuan a thinarim em a mare chu atlan chuak ani ti hrithiamin a thleng thlok theia chuan a chuanga ram hnoi dur khup lampan chuan mare chu zui turin a thlok chuak vele ta ni mare chuan doi thiam nu in aron zui ni ti chu alo hre theia a hlau thung em a tuna chuan min ron zui tange ye engtin nge ka ti ta kang u a han ti a aip te chunga tang chuan anau telem chong the chuan ni e isoi dikani tuna hian min ron phatrep to nia chu wang chuan tuna hian sam khui kha leya hian thlak ro le ti in aron shela mare chuan sam khui chu leya chuan thlak thla in ama chu thingkung phena abi rutani reilo te a chuan doi thiam Peter chuan chulai mun chu aron thleng ta ngala chu vele magdeu mai hian sam khui chu doi thiam nu lulama chuan thlok chawin asam hnok tak mai chu a han khui ta a nautilem chuan mare na chuan ilo hmuem doi thiam nu chuan hunre tak asam a khui ngai to lo wangin asam te chu an balin a hnuk em a tuna chuan ama asam pa ngai aron langchan le to don ani ti in asoya nautelemin asoi ang chi chuan sam kuin doi thiam nu sam a han khui zo vele chuan alo fa hin ama asam pa ngai ang chu aron lang chuak le ta a ma se chu chuan doi thiam chu atilom lo hle jok ni in alanga hetiang hi chu ka dula pasin mole ti in aphun nuwa nautelem chuan mare na chuan tuna chuan itlana hun le tu e ti in asoya mare chu man mo takin atlan le ta ngala ma se reivak lawa chuan doi thiam nu chuan aron hnai le to hle ni ti chu a she theya magic darthalang chu phor chuakin leya chuan apai thlale ta a ti chuan ama chu lungpui lian tak phena chuan abi rule ta ni magdeu mai hian magic darthalang chu darthalang lian em mai tlang ang tak maya hian aron changa chumi hnu rei lote a chuan doi thiam baba ya ka chuan chulai hmun chu aron thleng vele ta a ama darthalang lian tak maya hmu chuan darthalang a mel hmu chu du lovin amai te chu hup ma sela
alo tlai lutuk man to a darthlanga chuan a hmel chu aron langa chu vele lung che takin baba ya ka chu atapta zoi maya chu mare chuan makati in angai na a shelo hle maya atapani chu enge chan nyang le ke hian ajil ru ka ti na sakta ti na ami nyang o ti in angai na shelo takin atong chuaka lungpui phe na changa maria in makti taka a en jengla chuan doi thiam nu chuan tuna hian engang mi nge mu kaloni tak le kabula hian anai omni selang chuan kasamte hi min khoi sakin kasama hian pangpar te athiat moi le nge yanga ma se tuna chuan khoyange tak po ka she to si lo min shia jengna na magic no telem ka pe kha alakol change yin ka jing o ana kawan ngai tak che em ka ngai tak ka che ni ti in lung che em hian atap le ta zoi maya ajil rutor lutuk le alungai na te chu are pha be se in ring takin atap ta vak maya ni mare chuan makti tak mai hian alo thlir renga chuti lai chuan thilenge mo hi sia chua anei ta thut maya magic no telem mo chuan anai soi chu kanu ti na mi niang he magic no telem hi athian nu ina pe ka nei thu kanu khan min shil taka sin hei hi a zia chu kanu thian nu chu baba ya gai hi ni ti na ni nge yang ti in angai tu a ti chuan abiruk na tang chuan tlan chuakin baba ya gai hne na chuan avakala min lo shi thiam lok ti ijil runa na wang chuan pui ka ti in ka khongai hle mai che he thil hi anai hne na magic no telem ipek chu alo ni mi alem ti in a hne na chuan a soita a baba ya gai chuan min lo ngak luk te tia soin a thleng thlok the tang chuan aron kal chuaka maria ino telem ken chula in a han en chianga ani nge ani hi engtin nge he no telem hi nei the ti in mare chu azota mare chuan anai chu kanu ni lum ti in alo changa baba ya gai chuan makti tak mai hian engtin mu tak takem ni alo ti thuaya doi thiam baba ya gai le mare nu anai chu anlo pante ta changa thian thatak mai anni thina anlo puitlin hu thleng po in an pani chuan anin kom nge em a mare nu anai chuan athian nu baba ya gai chu a mangain a magic thil ti te chu angai na in mu nom ati thin em a englai po in athian nu chu a thlo breng thin ani baba ya gai chuan mare ne na chuan inu nen chuan kanin kom nge in kanin mangai dun em a ma se tum kha chu thu hote wanga kanin hial pala wangin inu nen chuan kanin ti thiam lo ta a inu chuan min kalsana ni ti ka hriat vele chuan ka rilru na in ka beidong em a keima po kain ngai sak thei to lova dar thlanga ka mel in en po ka du talavani chuta tang chuan kalungai em awangin magic hi thil thalauti na na man chu ka ching tan ta a ma se tu na dar thlanga ka mel ka hanin mule vele hian inu chunga khan keima hian thil thalau tak kalau ti ni ti kain she chuaka inu kha ril runa le beidong takin ka siamani ti po ka she thiam to ni chuwang chuan inu chuan min ho hle in ka ring ti in a soita a mare chuan nilove chutiang chu nilova chin kanu chuan angai che in englai ma in a the hil ngai mi alo jok che ni he magic no telem min pek chan po hi nangma jong hutur chia min du wanga ni ti tuna hian ka she thiam ve ta chia ni ti in baba ya kai hna chuan soya chu magic no telem chu baba ya ga in athian nu amangai em mare nu anai hne na ama veng him tur le englai po a chanpui angai huna pianga chanpui turin a pe lo ni a ti chuan anai chuan mare hne na baba ya ga i azon hu thena tur le englai po ama veng him turin alo pe vele thung hi alo ni a chutianga thilom dan dik tak a hria chuan ho chuan baba ya ga chuan athian nu anai fanu mare chu lim em mai hian akwa ta vong maya ti chuan an pane chuan mare te in lam panin lim takin an ho dun ta ni
Baba ya gai chuan Maria I lo buma achunga thil chalo tak ti tum tu te jibar sunate no pa chu an thil ti wang chuan shemin zir tirna ape a Maria in an lua ho tang po chuan achwa tir ta a an nu pa chuan midang te buma mi chunga thil chalo tak an tingam to lo na turin an sia jeng tur zir tirna ape ta ni ti chuan chu ta tang chuan baba ya gai le mare chu Mare ina chuan hlim takin an chiang dun ta zela baba ya gai chuan a thian nu anai fanu mare chu mangai tak le dua takin a in kola baba ya gai chu doi thiam la ni reng ma sela a thil ti the na te chu midang te ta na thil chalo ti na na mang to lovin midang te tan pui nan le thil tha tan chau a mang zel to ni an ina baba ya gai alo chen ve ta ka tang chuan Mare po chu anuna hlimin akhuwa a har le to ngai lova baba ya kai nen chuan englai po in anin zui reng mai thina ti chuan an pahne chuan an dam chungin hlim takin an cheng dun ta zelani